All Israel Radio Station Ministry Program hun a ni leh tawh a, news sawi leh tawh vawiin hi May ni 14 a ni tawh a, a hmasa berin Pathian nen a lawmthu sawi nan kan tan thei a, a lawmawm e. Nimin ah siapaih tumah kan chan lova, a liam pawh a awm lo, Baruch Hashem. Mahse, vangduai tlak takin nimin ah hei mi pawimawh deuh pakhat a damlo nasa kan tawngtai sak reng kha rei lutuk tawh kan tawngtai sak kha nimin ah chuan Pathian in a duh leh ta a, e nimin ni lo vawiin ah a la leh ta. Chu chu Pi Rachel Hangsinga, India rama awm, amah hi a nulai lai atangin All India Thado Programme ah announcer a ni a. A rei lutuk kan te lai atangin a ni tawh a. Hei a chhungkaw te patunah chuan Hangsing te heta awm ho chu hi anmahni unau a ni a maw? Amah kha a lo dam lo char char a. Delhi ah an hruai a ni mahse Delhi ah pawh Delhi ah pawh khan a tih ngaihna an hre tawh lo va, leukemia a ni a, chuvang chuan inah an rawn hruai leh kha inah pawh thla khat vel chu a dam leh a, vawiin zingkarah chuan min lo mual lem san ta a nih chu, Pathian in a duh leh ta a ni, chuvang chuan eng pawh ni se ama pawh mi tha a ni a, chuan a a dam laiah khan a inah khan Kangpawkpi inah khan Israeli ho tourist ho an kal ta phawt chu ama hnenah an chu thleng zel a ni. A tha lutuk a ni. Chuvang chuan Pathianin lo tanpui nge lo malsawm sela, ama chu thlarau chu Giur ti lo mah sela pawh thlarau khawvela Pathianin amah chu Giur lo ti nge nge sela chuan kan pi kan pute zingah a lo tel ve nge nge na turin Pathianin lo la lut nge nge tawh rawh se. Teiman atangin niminah eheu nimin leh vawiinah missile an rawn kau lut leh a, Nimin a khan zan tlai dar ret a chan ve vel dar ret aw a ni ang an rawn kap lut an rawn kap a a rawn lut lo va Israel ram thlen maiin keimahni missile in an kap thla ta daih a vawiin zingkar ah pawh an rawn kap leh in chu chu Jerusalem te zu mung Tel Aviv te Netanya te a ri dung dung mai a siren keimahni Kiryat Arba chu a ri miah lo a ni maw. Keimahni hi e khai a nuam e aw Israel pumpuiah pawh a nuam ber kan lo nei a nih hi. A Israel rama mi zawng zawng buai mahse keimahni chu kan buai lo tawp. Ni chan te chu e khai vawi zan khat ka han riak a ni chan chu budung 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 a ni mai. Chu chu e Israel rama rawn thleng lo va an kap thla a. Mahse, siren a rit nasat vang khan nu pakhat Jerusalem-a nu pakhat bomb shelter a tlan hmanhmawh deuh tlan a tlan laiah a tlu a, tlemin a ke a ti liam a, chu bak chu engmah buaina a awm lo a ni, a lawmawm e. Tunah hian Israel sipai hovin Teiman a awm ho, englai lai khua nge lo chhuak rawh u an tiin warning an pe. Kan rawn beidawn nasa dawn a, chuvang chuan in thih duh loh chuan lo chhuak rawh u tiin warning an pe a ni. Hei hi a hriat har khawvela indona zinga hriat har ber a ni. Eng nge awmzia? Teiman atang chuan keimahni warning awm miah lovin an rawn kap a, mi a thih tam theihna ber tur khan an rawn kap a, hriatthiam har lutuk. Anmahni chuan keimahni thahna tur khan missile an rawn kap lut a, khu tumah warning min pe lova, keimahni chuan kan beidawn chuan warning pek a ngai. Eng nge awmzia? Seaport tui tui kama awm ho seaport ho kha pathum lianpui pui kha awm ho zawng zawng civilian ho lo chhuak rawh a tia warning an pe a ni. A tangkai lo ve aw an pek chuan a chhuak hmasa ber tur chu terrorist ho a ni leh bawk si a. Eng nge a tangkaina? Mahse kha kha kan tih loh chuan khawvel pumpuiin keimahni kha e keimahni rocket a civilian pakhat a thih pawhin khawvel pumpui chu an mawngah samhmarcha Singkhat pawk ke an ang mai ni maw? An zuang tup tup mai a ni. An au fawk fawk mai a ni. Min huat che che chu a mak a. Mahse, keimahni thahna tura eng zat lo kap lut mah pawh lo khawvel in engmah an sawi lo. Chu chu lam Pathianin khawvel a hrem dawn hi chu a na dawn a ni tak takin a na dawn a ni. A hrem hunah keipawh ka han tel ve duh khawp mai a. Pathian leh Pathian, midang i hriat mawlh lo chu nangmah an ti la ni mahse, hruaitu ho hi keimah khutin min pe rut lo. Ka ti keiman ka duh takin ka ti ang ka ti dawn a ni, tak takin ka thin a rim a ni. Chuan en teh u, a lawmawm e, Baruch Hashem good news lutuk awm e, niminah Sepaih hovin, nimina ka sawi news a ka sawi kha kan Prime Minister pa BB in. Sipai a liam ho, ke nei tawh lo te, khut nei tawh lo te a han zu kan a, a sawi kha. Lo nghak char char rawh u, thil ropui lutuk kan ti dawn kha eh Gaza enge kan tih tur ka sawi thei lo, mahse kan ti dawn tih a sawi kha a rawn cheng tawh e. Nimin ah khan tlai lamah Khan Yunis an tih khuaah hian hospital lian lutuk a awm a, European Hospital an tih. Enteh u, Gaza hi a tet zia zia chu Jerusalem teh vel chauh a ni a, Jerusalem ai pawn teh zawk teh zawk mai thei a lian dan chuan mahse hospital 30 vel an nei a ni. Jerusalem ah hian hospital pathum chiah a awm a ni. Pali. Bikur Kholim leh Hadassah, En Kerem leh Hadassah, Har Tzofim leh Sare Tzedek. Pali chiah awm a ni. Kei Jerusalem aiin teh zawka Gaza pumpui tah chuan anmahniin hospital 30 vel an nei a ni. Ram zawng zawngin an sa zel a, Indonesia te hospital a awm a, Qatar te hospital a awm a, Turkey te hospital a awm a, Oman te hospital a awm a, Palestine Authority hospital te a awm a, Kuwait te hospital awm a, European hospital awm a, American hospital awm a, eh khai an ngah lutuk. Chu pawh chuan la phun nawi nasa kha mai. Mak tak a ni, eng pawh ni ta se. Khan Yunis a awm, European hospital an tih hi a hnuaiah hian puk lianpui a awm a, khatah khan Hamas ho an hruaitu ber a inthuk ru a ni tih kha news ah CID report an dawng a ni awm e. Chuan nimin zanah khan a ri dung dung mai in tih kha chu chu nih chu. Airport Air Force te jet fighter ho a thluak chhuakin a mawi lutuk an ti. Hospital heti a awm chiah an hnung lamah khan huanah khan hospital compound chungah khan hemi puk a lutna chhuahna kawng tereuh te a awm a nih chu. Thir chhah deuh. Chu chu Maksan anga an sak a ni. Kha khan thlawhna pakhat a rawn kal a, hemi a kawngkhar kha thir a nih vang khan rocket in a rawn kap che a, a rawn kap kha puak tup a in hawng tawp a, amah nung chiah khan rocket pakhat a rawn kal leh en chuan rocket pahnih a kap lut a ni, a in hawng tawh na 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 chu chhung kha a hawng thei, rocket pahnih a kap lut kha rocket kha hetiang puk chhung khan a lut in A chhung lam daih a zu puak a nih chu. A chhung awm zawk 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 chu e khai barbecue a ni mai a ni. Alha ash a ni mai a ni. Chuan tunah hian Palestinian ho report in mi 60 vel an thi an ti a. A lawm awm lutuk a ni. A ropui lutuk a ni. An tha pa chu tu nge? Mohammad Sinwar. Hmana Hamas te buaina rawn titu ber Yawa Sinwar an tih pa a naupa nih chu tunah amah pawh a that tawh a. Bibi'n ngaithla rawh u Hamas ho, tu pawh hruaitu tura inthlan chu kan that zel dawn a ni, in in surrender ma zawng zawng a ti ta a ni. Chutiang bawk chuan American newspaper pakhatin nimina Bibi'n sipaite nen a sawi kha thil ropui lutuk kan ti dawn enge ka la sawi duh lo tih kha America newspaper khan pakhat a rawn chuang ta daih mai a. Engtin nge sawi? Prime Minister Bibin tunah hian Gaza ral a zawhna turin tun kar tun thla sungah zawh ngei ngei turin tunah hian nasa deuhin push a ding a, Hamas ho zawng zawng thah chimit vek a tum a ni. Tiin a rawn a rawn lang ta daih mai. Tunge sawi chhuang? Chu chu nia Prime Minister pa cabinet ah hian Eng nge hetiang a ruka news lo pe chhuak zel hi a awm a la awm a nih chu. Mi pahnih an man chhuak tawh a, an ban tir a, a dang pawh a la awm a ni tih chu chiang a ni. Hei hi newspaper ho reporter ho hian a rukin pawisa an pe zel a, cabinet vela secretary ho hi news kha keimah min rawn pe rawh tih khan pawisa tam deuh deuh an lo pe thin a ni. Tunge BB cabinet a hetiang chu awm chu tunah hian a rang thei bela an zawn chhuah leh ngai tawh a ni. Chuan niminah kan sipaih hovin Gaza-ah terrorist pakhat, terrorist ka ti mai ang, an man a, hemi pa vangah hian October ni sarih ni kha lo awm a ni. Eng nge awmzia? A mak lutuk. Mahse, Keimahni Juda ho thiam loh a ni. Eng nge awmzia? Kan CID ho, Israel-a CID ho hian Gaza chungah hian CID tam deuh an nei a ni. Musalman tam deuh an nei. A zat chiah chu ka hre lo. Mahse, anmahni CID te zingah an rin an rin bik hi an awm a. Dawt sawi lo tura an rin bik hi an awm a. Hemi te zingah pakhat CID pakhat hi kan Israel government hriat lovin amah hi double agent a lo ni ni. Hamas te ta tura pawh CID a lo ni ni. A lehlamah keimahni sipai Israel government ta tura CID ang hian a awm a. An duh an an mahni hriat tur pawimawh loh lo deuh deuh te kha a hrilh zel a, a lehlamah amah hi Hamas te CID a lo ni nih chu. Chuan Hamas hovin a hnenah a sawi a, Israel government, Israel te sapai te tu chah la October ni sarih ni kha eng nge a awm tiin an ran zawh chuan engmah a buai lo, dai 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 Piah khan a an training mai mai ni tiin a sawi rawh a ti. Chutiang chiah chuan amahin a hrilh a ni. An sipai ho sipai terrorist ho kha tam deuh civilian ho nen tractor nen tam deuh heti hian keimahni dai Gaza leh Israel kara rawn kal kha a en thlatu ho khan nula sipai ho khan an hmu vek a, an commander te an phone a hetian hetian an rawn kal tawh tih khan an commander ho khan CID te an phone a, CID ten ama pa thusawi ang khan engmah a ni lo. Lungngai chu buaipui a ngai lo tiin an lo hrilh a nih chu. Chuvang chuan hetiang kha a lo thleng a nih chu. Hemi pa chu niminah khan an man chhuak leh ta. E khai, min rawn pe nge nge ro hei chu ka ti tak tak dawn a ni. A hnar te a hnar kuah hian samhar cha singkhat ka dah lut anga a mawngah pawh nawih nih leh sanga leh zasarih leh sawmkua pasarih ka dah lut anga nge khai. Ama vang a nih chu tak tak sawi mai ang. Amahin kan sipai ho zawng zawng kha thu a lo chahin engmah a ni lo training an ti a ni. Engmah hetianga Israel rama lo lutna tur plan a awm lo a tia a lo sawi vang khan anmahni pawh engmah a ni lo tiin an lo muang chang deuh lo a lo awm a nih chu. Double agent a lo ni a, a thinrim thlak e aw. Ka kut hi lo lut ngei ngei chu vawi sawmsarih ka that anga vawi sawmsarih ka ti nung leh anga vawi sawmsarih ka that zel dawn a ni. Misual mawsual man ka thinrim lutuk a ni. Chuan eh niminah khan kan che paih ho Tulkarem an tih Israel ram chhunga Tulkarem Musalman te khuaah operation an ti leh in e khai niminah chuan an tih chu hlawhtling lutuk an ti. Tulkarem khua hmun khatah hian CID report nge eng nge ka hre lo a an zu kal chuan inchhung pakhatah hian puk lutna kawng an hmu chhuak a, an han lut chu eheu! Puk lian lutuk pakhat a lo awm a chhung chu eng nge a lo eng nge a lo hmang bomb siamna factory a lo ni a ni. A tam lutuk bomb kha zahnih leh tih kha ready san an siam zawh vek kha a lo awm a. Chuan bomb siamna tui a damdawi te pawh kg 150 vel kha la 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 hman loh a awm a. A chhungah khan mi tam deuh na an lo thawk a, chu chu a then chuan sipai te rawn hmuh tikhan an tlan che a, nimahse kan sipai ho an tlan che ho chuan kap lo, kap chi ni lo va ni, fuh lo theuh che a bulah khan bomb a tam lutuk a, bomb pakhat silai hmun rawn fuh se a vai rawn puak tawp dawn a ni a, kan sipai ho pawh a tam zawk kha thi dawn a ni, chuvang chuan an kap lo va, nakinah kan man mai ang an ti a, chuan mi pathum chuan an rawn man chhuak a. Chuan an factory zawng zawng chu an tihchhiat sak vek a ni awm e, a lawm awm e. E khailawng man chhuak lo sila chu hetianga bomb lo siam chu zahnih leh tih ready sa hman tur ready sa a lo awm a nih chu. Chu chu Tulkarem a ni a, chutiang bawk chuan Nablus an tih khuaah terrorist pakhat an zu man leh a ni minah khan an thiam lutuk a man dan pawh Amah hi sam hmet turin khamul biangmul hmet turin an lo dawr a a thu a. A lo hmet lai takin CID ho Arab Mosolman siamin Mosolman angin an inthuam a. An rawn kal a, Mosolman tawng pawh tha deuhin an be an tawng a. Keipawh engtikah nge amah hi i zawh ang keipawh ka duh a ti a. A sam hmet tupa a biangmul hmet tupa nen eh minute panga zawhin ka zo mai ang a ti a. Awle a ti a. A hrianpa nen an rawn kal a. Chuan a zawh dawn chiah khan an pahnih ni khan an hmanin pistol ah khan a nghawng ah hian an ti a, pistol khan an ti a, i thih duh loh chuan engmah sawi suh an ti a, chuan a pawnah khan motor rawn lut chiah in motor khan an dah lut a an tlanpui ta daih mai. Tuman an hre lo. Bazar lai tak a nia, bazar a mi ho pawn engmah a buai awm tih pawh an hre lo. An man ta daih mai. An ti tha khawp mai a ni. Hmanah Ramallah Hospital ah pawh hetianga terrorist pakhat damlo a liam enkawl enkawl kha an zu man kha news ah pawh tha deuhin an rawn tih lang kha. CID ho mi tam lutuk kha Mosolman hawngin an in che an in che an in tuam vek a an in chei a. A then chu hmeichhia angin a rawn kal a, a then chu mipa angin chuan CID pakhat kha. Hmeichhia nu nau pai rai ang khan an siam a, tum pawh hi hetiang lian deuh khan wheel chair ah khan hetiang an rawn hnawn lut a, anmahni zingah khan nurse angin pakhat a rawn inchei a, nurse mipa nurse aw nurse rawn ko tan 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 ti a, terrorist pa awmna room ah khan an hnawn lut a, a terrorist pa kha lu taka kawng an ti a, nikhaw hre loin an mut tir a. A an a rainu a rainu terrorist a CID chu a rawn ding chhuak a, ama aiawh khan a mi ai mipa ni khaw hre tawh lo khan an dah a, a pum kha a rai angin an siam a, a hmel an tuam an kai chhuak leh ta daih mai. Hospital hnathawk ho pawn eng nge awmzia an hriat miah lo a ni maw? An finjan huaisen zia chu a mak a ni. Chuan thinrim tlau deuhin Niminah khan Har Hebron-ah, Hebron tlangah, Chavat Ma'on an tih, Ma'on te mah engloah hian naupang ho, Juda naupang, tlangval naupang ho, ransa vulh turin an chhuak kha Musulman ho an lo changin na deuhin an lo vel leh a, chu chu pahnih tunah hian hospital ah an awm an ti. A vel tute pawh chu an la man lo. Amah police ho pawh hi chhuatah chuan engte engvang nge an che lo emi pawh ka hre lo, hetiang mi hi Velh hian a awm reng mai a, an buaipui lo ami pawh ka hre lo maw a police ho zawk hi. CID ho chuan thak tawh a ni mahse police ho hi an that chhe deuh angin ka hria. Chuan entir niminah Eilat-ah tlangval pakhat an ti ul ve a, tuiah han lut kha a rawn chhuak tawh lo va ni. Chuan a thian ho khan khawi ngam tak an en ang a, lei loh te hnungah chuan a taksa kha hetian zawi te ten a rawn eng nge lang maw? A rawn lan chhuak a, e a buai tawn tih an kah an chu tlan an zuang lut in an kai chhuak kha a thaw awm tawh lo va. Chuan ambulance kha lo thleng nghal a, ambulance ho khan thiam a professional lutuk khan a taksa khan electric kha hetian an tia vawi engzah nge tikhan a rawn harh leh a nih chu. A vang nei a aw khai. Minute pahnih pathum tlai deuh sela chu a thi dawn tawh tawp mai a ni. Tunah chuan a tha leh a damdawiin a awm a ni, a lawmawm e. Chuan eh vawiin zingkarah khan Daruk a chan ve velah khan lerling a lo awm a ni Sial Pumpuia inhrem. Chu chu a lawm, Kiryat Arba hi a nuam zia zia hi buaina engmah kan kan hre lo a ni. Israel pumpui hi lerling a lo awm a ni. A chak ve tawk a, 4.6 a ni a. Zingkar dar ruk vel, dar ruk leh chan ve vel khan ka rawn harh a. Ui ho kha an au vawng vawng mai a, ka keimahni ui pawh kha tukverh ah khan chuan au eng nge awm buai nge eng buaina nge ni ang ka ti a. Ui chuan a hre thei lutuk a ni, lerling te awm kha maw. A lo an an englo nasa an beng cheng khawp mai a, keipawh mak ka ti a. Mahse, tunah chuan ka hre chawk ta a. Tumah a liam lo va, engmah thil tihchhiat awm tih pawh report awm lo va. A a center chu a lo intranna chu khawilai atang nge tih chuan Greece atangin a ni. Greece te ramah hian tuithler ram an nei a, Crete Island an tih. Khatah khan a lo intran, khatah khan chaw chak khawp mai 6.4 a ni. Chu chu Israel pawh rawn thleng a nih chu. Mahse kei nan mani kir a tarba ho chu engmah kan hre lo. Lerling awm pawn kan hre lo a, missile an rawn kap lut pawn kan hre lo a, mi a ni neng lo pawn kan hre lo a, Gaza ral indo pawh engmah ka tak a nuam lutuk a ni kir a tarba hi chu. Musalman min ti bawitu pawh engmah Baruch Hashem blian hara keimah kir a tarba hian hetiang a Musalman min ti bawi tih pawh a awm ngai lo a ni. A nuam e aw khai. Nuam tak zet a ni. A lawmawm a ni mai ni maw. Chuan amah ka Teimana Musalman ho chuan tha chi mit min tum vek a. An thenawm te Morocco te chuan min ngaisang em em a. Morocco government atangin niminah request a rawn kal a, nimin piah khan kan sipai ho hi Morocco kan sipai ho hi nangmahni Israel sipai ho in training rawn pe se kan van duh mang e tiin an rawn dir a. Chuan Israel government pawn a tha e tiin sipai ho train chu an tir chhuak a, Morocco ah tunah hian Moroccan sipai ho nen an training dun an ti. A lawmawm a ni mai a ni. Chuan international news ah i Donald Trump tunah hian Saudi Arabia a awm a, thu a sawi a, hei Saudi Arabia a kal kha a zawh khan Oman, eh Oman ni lo ve, Qatar ah kal tur zawk kha mahin Ka rawn kal dawn lo, nangmah ni zawk rawn kal rawh u tiin Qatar te kha zawk an minister ho kha tunah hian Saudi Arabia an kal a, chuan hmun hran hran atangin pawh Musalman te tam deuh an rawn kal khawmin anmah thu a sawi a, amah pawh sawi nak khan heti an sawi mai. Hlau miah lo, zak miah lovin thil an sawi ni. Iran ho hnenah warning ka pe che. Nuclear bomb siam hram in tum chuan ka thai bo dawn a ni ti tawp mai. Mahse, nuclear bomb siam kan tum tawh lo vang keimahni pawh ram changkanna tur kan ngaihtuah tawng i tih chuan tanpui theih tawkin ka tanpui dawn che ni. Nimahse, nuclear bomb siam in la tum hram chuan ka thai bo vek dawn a ni. Hre rawh u tiin Iran te kha warning a han pe an ti. A tha e tih mai tur a ni. A chhan chu engvang nge Saudi Arabia tih te, Oman tih te, Qatar tih te ho zawng zawng engati nge Israel nen inbiak theih an sawmna chhan Iran an lau vek a ni. Iran hi tunah hian Middle East hi anmahni zawng zawngin lak vek an tum a ni. Hei an hetiang program an neihna hi a rei tawh. Chuvang chuan Saddam Hussein-a khan lo lak an tum a, Kuwait pawh lak a tum a ni. An ni a zo tawh lo va, American a lo tanpui a. Tunah chuan Iran te an Saddam Hussein awm lo na nana chu Iran ho keini zawkin la Musalman ho ram zawng zawng thut phah ila kan hausa vek mai dawn a ni tih kha an ngaihtuah a. Chu chu invenna tur khan Middle East tihna keimahni awmna rama Musalman ho zawng zawngin America leh Israel nen inbiak theih an sawm vek a ni. Chu chu ni mai a ni. An hlawkna tur an zawng a ni. Chu chu bak chu sawi tur awm lo a ni. A let lamah America rama judge pakhat hmeichhia Donald Trump haw lutuk pakhat a awm a. A huat zia zia chu Donald Trump hming a hriat pawhin a dam lo a khaw sur ma sur sur mai an ti. Chu chu tunah hian jail a thu dawn a, jail a awm dawn an hman tawh a ni. Engati nge? Donald Trump policy a haw lutuk a. Hei Mexico atanga a ruk a lo tlan lut te ise eh America rama lo lut te illegal immigrant an tih ho refugee anga rawn lut te visa pawh nei lo passport pawh nei lo engmah nei lo rawn lut ho hi American tuna Donald Trump government hian an man chhuak zel a custom ho in an thawn chhuak leh a ni. Kha kha hemi judge nu chuan Donald Trump huat lutuk vang chuan hetianga mi lo lut ho kha an khaw lo tlan hun ho kha a lo amahin a inchungah a lo thuk ru nih chu. Tam deuh a lo thuk ru e. Ka inah awm loh keimah judge ka nia tumahin an hre dawn lo che a tih i khan inchhuang deuh khan a sawi khan mahse an hre ta a, an zu man chhuak ta amah pawh an man tawh a ni. A tha lutuk a ni. Chuan enteh u. Canada rama scientist ho research ti hovin thil pakhat mak lutuk an tih, keimahni chu mak kan tih miah lo, anmahni ho ta tur chuan mak lutuk thil pakhat an hmu chhuak tawh e. Enge chu chu? Mihring hian kan taksa ah hian mei eng a awm tih chu tunah hian an hmu chhuak a nih chu. A eng, kan taksa ah hian mihring zawng zawng hian a eng a awm vek an ti a, chu chu an hmu chhuak a, ransa te an en a, a awm lo. Mihring an en a, mihringin kan taksa hian a eng awm a nih chu. Kan thih nungah pawh mithi a taksa pawh an en a, a awm chuang lo. Chu chu mak an ti lutuk. Khawi tang nge a eng awm hi tih kha an hre lo a ni. Mahse keimahni chuan Judaism ah chuan Gamara hmanlai Rabbi ho an sawi sa vek a ni tawh a. Mihring hian a eng Pathian Thlarau Thianghlim a eng kan nei a, hei hi a eng hi ransa ho in an hmu a, chuvang chuan min lau a ni. Ransa ho in mihring ṭihna an neih hi eng nge a chhan tih chuan a eng a ṭha a eng hi an hmu a, Pathian Thlarau ni tih an hriat thei a, chuvang chuan min ṭih a ni. Mihring tu pawh an sualna a sualna ngah tawh lutuk, a taksa sualna a tam tawh lutuk chuan a eng kha a eng tha thei tawh lo va, chuan ransan a mu tawh lovin a lau tawh lo ṭihna nei lo an ti tawp a ni. Chuan thih nungah pawh a eng kha awm tawh lo, thlarau chhuak tawh chuan a eng awm tawh lo va, chuan ransa ho mihring taksa chu an ei engmah pawi an ti lo. Chu chu. Gamara kum sang thum ma ziak tawh kha tunah hian scientist ho an hmu chhuak chauh a nih chu. Ransa chi hran hran an la in an an en a, computer chi hran englo eng nge program thar pakhat an siam a. Ransa ho pakhat mah pawh a eng a awm lo va, a lang lo va. Mihring naupang hi a eng a chak bik an ti. Sualna na nei lo tho ho hi a eng a chak bik an ti. A mak lutuk. Chu tunah hian an hmu chhuak chauh a ni. Enge a chhan an la hre lo a ni. Hre mahse a hriat an pawm dawn lo a, chuan scientist ho chuan Pathian awm tih hi an pawm duh miah lo nia aw. Thil zawng zawng hi science a hrilh sawi fel vek thei a ni tih kha a ni mai a. Pathian a ni tih kha chu an pawh an sawi duh miah lo a nia chuan evan mak ve engtizia nge a eng awm tawp chu an la ti a ni. Pawi lo ve. Chuan India ramah. BSF Jawan sipai pakhat bomb puak vang khan indo lai khan ama bul chiah khan bomb a rawn puak kha a lu hai a, a thlawk kha tlem a ti buai a, khawi awm nge pawh hre tawh lo khan Pakistan te ramah a lo ke in a lo lut a ni awm e. Chu chu Pakistan ho in an hman a, kar thum vel a ni tawh an ti. Tunah hian niminah khan ceasefire awm tawh vang khan eh khawih miah lovin an rawn chhuah tir a, India rama an rawn pe chhuak leh an ti. A lawmawm a ni mai ni. Chuan a zawhna turin Manipur-ah CID ho eh sipaih ho security force ho in vawiin zingkarah Meitei ho silai hrahla in eh inchawm ho mi pathum an hman a ni awm e. Silai hrahla an rawn tum a, a leitute a rawn kal mah khan a leitute ang khan CID ho security ho pawh civilian inthawmna in a inthawm a, an zu kal a, a leitute nge tiin an lo rin laiin sipaih ho an lo ni a, an hman ta daih mai ni maw. Thil pakhat ka han sawi duh chu Gamara hian a sawi a, mihring hi a thih nungah hian a thlarau hi a chang chuan ransa te chungin a lut thin, sava lut te pawh a awm a, ransa lut te pawh a awm a, heti en ten amah hi mithla nih chuan sava te pawh a lut tih te pawh hi a sawi a, misual a nih chuan ui tih te vawk tih te ah hian a lut thin a, a hnathawk tur a la zawh loh chuan khawvela reilo te a la awm rih a ngaih chuan Ransan chungah hian a lut thin a, Rabbi lian ho nih chuan sanga chungah hian an lut thin an ti hmak lutuk. Eng pawh ni ta se, mi tha nih chuan sava a lut an ti hmak lutuk. Vawiin zing karah khan hei India ramah Pi Rachel Hang Singh a kha a thi tawh tih khan hriat te khan Ka rawn lut a, mawhdawna ka rawn lut chiah kha sava pakhat a rawn thlawk lut tawp mai. A rawn thlawk lut sawtah a thu a light chungah hian a thu a min en char char mai. Kei pawh eng a van mak ve, khawi atang nge rawn kal a ka tia kan inbiakpui a, a ten a ten chip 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 tia min en ringawt a hetiang a thu a. Kei pawh ka han ngaihtuah e, hei chu Pi Rachel thlarau a ni ngei ngei ang ka ti ta daih mai a ni. Rawn kal rawh, tain ka bulah rawn thu rawh ka ti a, a rawn kal lo va. Mahse, a thlawk a, ka han ding chawk chu, ka han han en ka tum kha, a thlawk a, a chhuak chuang lo. Sawtah lehkhabu, sidur ho, Bible ho ka dahna ah chuan thlawk lut a, ka zu en zui a, a lo awm ta lo daih mai. Mak lutuk. Rei deuh tan ka lo video ka lo lak loh chu ka pawi mang e aw khai. Sava pawh chu heti vela awm ho a ni lo, mak deuh a dum a ni ni mahse Maverick eng nge Maverick kha nangmah atangin a tle engte a ni lo mai. A tle tle deuh mawi deuh pakhat a a a hnar a muk a mui sei deuh a ni a, heti vela awm vak lo a ni a, a rawn lut a ten min a thu a min en char char mai. Chu ai chuan chu an chuan a lian zawk. Chutiang bawk chuan hei India rama ka tiat laiin khaw pakhat Haram vai phei an tih khuaah hian tunah chuan a tlangpuiin anmahni Juda an ni tawh a, hemi hunah chuan Kristian an ni a, anmahni zingah tlangval pakhat hi amah chauhvin Judaism a rawn awm ta daih mai ni chu. An khaw mite kha an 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 duh lo a, an nawr chhuak a, chhuak rawh keimahni zingah Judaism kan duh lo van ti a. Kalna tur pawh hre chi lo kha an kawng an khaw pawnah khan in ta reuh te pakhat hi amahin a sain amah chauhin a cheng tawp mai a ni. A lo thi ta daih mai a dam lo kha. Chuan an khaw mite khan a thi tawh tih hriat khan keimahni in Manipur a awm ho an Imphal a awm ho an in rawn kal a, keimahni khua kha ram vai pheiah Judaism pakhat tlangval pakhat a thi a, nangmahni dan in duh chuan rawn phum rawh u an ti a, min rawn sawm a. Kan kal a, ka pa pawh damlai a ni a, kan kal a, kan zu thleng a tawi zawng ka sawi ni. Ama amain a in a sak a in khan a taksa a ruang a lo awm ngei, ni thum ni li vel a ni tawh a, a tawih lo, a rimchhia pawh a awm lo, mak lutuk. Chuan ka han chhinchhiah chu inchungah khan sava te te reuh pakhat hi a awm char a, a thu char char a, a rawng kan lak chhuak khan min rawn zui char char mai. Chuan kan phumna thlengah khan a rawn kal a, ama kan a rawng kan buaipui lah khan a hetiang thingkung ah khan a thun min en char char a, a zawhna kan tih zawh khan a thlawk ta daih mai. Mak lutuk. Vawiinah pawh chu chu a rawn lut a nih chutah hian thu tawp mai a ni. Chutiang chu niang chu Hindu ho in pian nawn nan tih hi. A pian nawn nei chu Judaism atangin a lawm chu chu hriat aw Judaism a doctrine a lawm. Eng pawh ni se chu chu vawiina new sawi chu ni tawh rawh se sawi sawi lawm chuan Pathian min ngaidam se sawi fuh awm chuan kan sipai te Pathian lo tanpui zel na tur leh. Kan unaute damlo ho zawng zawng an lo dam chhuak ngei ngei na tur leh chuan min lo boral san tawh Pi Rachel Hangsinga pawh khawvel thlarauah Pathianin Giur a lo ti a, kan pi kan pu te zingah an lo la an lo awm theih ngei ngei na turin Pathianin vawiina kan tawngtaina zawng zawng min lo sar chak zel rawh se.